Thian duh tak te u, hei kan ramah Covid 19 hri a lo pun belh tak zel avang hianin thil han sawi ho leh thin te pawh hi a tul thar zelin ka hria a. Hei kan sorkar department pakhat Information Communication Technology kan tihina official site an neih Google ah pawh en thei reng a ni a. Heta kan hmuh dan hian tunah hian Government Quarantine a awm mek hi mi sangkua zahnih 24 an ni a. Home Quarantine a awm mek hi sangriat zaruk 74 an ni a. Tichuan an vaiin singkhat leh sangsarih zakua pathum quarantine mek kan nei tihna a ni a, an thahnem hle mai a. Tin, task group pakhat stranded travellers bik tan kan nei a, hemite official record kan en chuan ni 14 quarantine hun chhung hmang zo tawh. Chumi awmzia chu May ni 25 thleng chin tihna a ni chu. Chumi hmalam zawnga ni 14 an hun hmang zova anmahni in lama hawng tawh hi han chhut hianin mi 370 an ni tih a hriat theih a. Heng mite te hi Karnataka leh Tamil Nadu leh Telangana atang te a lo kal an ni ber a. Tichuan tunah hian anmahni in leh loah theuh an awm ta a. Thil pawi deuh mai chu heng mite hian PCR kan tih Covid 19 hri an vei leh vei loh enfiahna an nei miah lo mai a. Rat test chiah an kal tlang a ni. Rat hi antibody enna chauh a ni a, virus enna a ni lo hrim hrim a. Tin, chu antibody pawh chu Mi a dam loh deuh atanga kar hnih kar thumah lo chuan a lang chhuak lo hrim hrim a. Chuvangin dam lo thar lam deuh te tan phei chuanin awmzia kha a nei lo hrim hrim mai a. Tichuan miin rat test an pal tlang a, ka negative an tia thlamuang takin an hawng a. A nihna takah chuan hei hian awmzia a nei miah lo a ni. Chuvangin a pawimawh chu PCR test hi a ni a. Hei tunah PCR test kan han ti chho va, nitin mai hri vei hmuh chhuah kan nei ta reng mai chu a ni a. Tunah hian kan ngaihtuahna a lo lut lo thei ta lo chu. Heng test miah lova 3000 chuang mahni in lama kan hawn tir tak te hi eng dinhmunah nge an din ang le tih kha a ni ta a ni. Kan han test chinah chuan pawn lam atanga lo hawng te chuan an rawn vei ta deuh nual mai si a, a sang tel meuh en dik lo a han chhuah ngawt mai chu tiin rilru hi a thlamuang thei ta lo va. Anmahni tan leh midangte tan khang ho khan an he hri hi an vei leh vei lo en dik hi a tul leh zual ta em em mai a ni. Chuvangin heti ringawta kan sezawl chhuah dawn a nih chuan an zingah khan a vei lo awm ta se la, hei mi hrisel deuh phei chu an vei tih hriam ang lovin an dam leh mai thei te pawh an ti a, mahse midang an kai thei tho a an hlauhawm hlei hlei mai ni. Khatiang kha lo nia a sang tel zingah khanin mi engemaw zat vei an lo awm palh hlauh chuan chu chu kan sorkar hian a ngaihsak lo a nih si chuan Sorkar mawh hi a lian hle dawn a ni. A result pawh a rapthlak ngawt ang. Chuvang chuan khang mite ho zawng zawng leh an contact te kha ngun taka chhui leh a, a rang thei ang bera PCR test tih tir vat vat hi a tul hle a ni tih hi kan sawi hmasa duh a. Tin, home quarantine a awm hi rinaiin hei an thahnem daih mai a. Dik chiah chuan mahni inah hi chuan discipline ken kawh te a lo harsa a. Thil fel lo pawh a thleng tawh hlawm a ni tih pawh kan hre theuh awm e. Kan sorkar hian home quarantine hi a duh zawk emaw tih mai tur hian a hriat theih deuh hianin an che in ka hria a. Hei hi an duh zawk vang a ni hauhin ka hre lova, sum an ren vang, an ui vang niin a lang a. Chuvang chuanin sum ren avanga Home quarantine a innam liam a, a rawn dil apiang lo pek mai a, control hleih theih si loh engemaw zat an lo awm chuan chhiatna za khua a thleng dawn a. Tah pawh hian kan sorkar hianin nakin zelah mawh a la phur nasa hle ang tih hi ka hlau a, strict leh zualin kal seng tun atang chuanin home quarantine hi a tul ngawih ngawih leh inenkawl thei tur te chauh hnenah. phalna pe tawh seng a tha in ka hria a, sum hi ren hun a ni lo va. Kan Lal Isuan ei tur aiin nunna thupui zawk lo vem ni? Taksa aiin silhfen aiin taksa pawh a thupui zawk lo vem ni? A tih ang khan tun hun hi nunna a hlut ber hun, kan dah hmasak ber hun tur a ni a ni. Tin, kan sorkar inbuatsaih dan hi hei kum chanve vel a lo ni ta a, duaiin a dawrawm deuhin ka hria. I sawi hreawm pawh ni se ka sawi lo theih lo hei hi. A chhan chu nikum atang tawhin China atangin he natna hi a rawn dar a ni tih kan hre daih tawh a. Tin, kumina February thla a session kan neih lai pawh khan Khawvel ram 26 ah he hri hi a dar tawh a, chutah chuan India pawh a tel a ni tih kan hre daih tawh a. Ralin min rawn bei dawn tih hi kan hre lawk a ni. Ralin min rawn bei ngei ngei dawn a ni tih hre lawk chunga kan inbuatsaih dan hi a fel tawk lo hle in ka hria a. I February thla session kan neih ah khan World Health Organization chuanin Health Emergency a puang daih tawh a ni. Tin, Government of India pawhin state leh UT sorkar zawng zawng hnenah he natna lakah hian lo inveng fimkhur rawh u, in damdawi leh thuam thil te pawh lo ti changtlung rawh u tiin a hrilh vek tawh bawk a ni. Chuti chung chuan kan sorkar chu a la thlamuang em em mai a. Pawisa tam zia thu te hlir session ah pawh kan la ngaithla a ni. Tichuan kha session lai khan kan Health Minister khan lo inbuatsaih nan eng eng emaw lei te a ngai dawn a tiin nuai 32 Finance Department a a dil thu pawh a sawi a. Amaherawhchu February ni 25 ni 25 ah khan Finance Department chuan hei hi An hnawl sak ta kha a ni a, a pawi hle a khang te kha kan inbuatsaih that loh zia lantirtu a ni a. Tichuan, hmanhmawh em em in PPE PPE kit lei a lo ngai leh a, file a pawh process lovin, note sheet ah pawh ziak miah lovin, SPAB te pawh kal tlang reng reng lovin, tawngkam ringawt in PPE kit khati zat, nuai khati zat man kha Hmanhmawh takin an han lei rum rum a, sorkar hotute ngeiin a that tawk loh thu te an sawi a, tin a kim loh thu te pawh kan hria a, a invoice te pawh hei min an han en a, an lei zat chu a lo chiang viau a, amah chu RTI lama a lan dan nen erawh chuan a inmil leh hauh lo mai a, a kim lo nasa em em a ni. Hengah te pawh hian engmah vawiin thlengin action lak a la awm ta lo zel a ni a. Tichuan, kha kha chu a tir lai a ni a, a kan sorkar a inpuahchah hman lo a ni e te pawh a la tih theih deuh awm e. Amah chu hmanni mai khanin June ni li, tun thla ni liah khan DM and R atangin Health Secretary hi darkar 24 chhunga RNA extractor Lei dan rawn set hre chiang tura hrilh a ni a. Hei RNA extractor te hi he natna in enkawlna atana tul lutuk mai hi a ni reng a. Heng khawl te hi kan mamawh dawn tih chu hman hmanah khan kan hre vek tawh a. Engatinge darkar 24 chhunga chumi chu ngaihtuah fel tura chuti em em a hmanhmawh kan han inhrilh leh tak chung chung le tih te han ngaihtuah ilangin kan sorkar inbuatsaih dan hi chu duhthu a sam lem lo a ni tih hi chu phat thu a awmin ka hre lo va. Tin, a pawimawh ber chu Covid 19 hri, a virus enna khawl PCR kan tih hi a ni a. Chu chu kan nei lo va, tikhan kan en thei lo reng a. Tichuan mita hawtsawp pakhat kan han nei a, chu chuan ni khatah sample za a maximum in a en thei tih kan doctor te na TV an sawi te kha kan lo ngaithla in ka ring a. Chu ringawt chuan a lo tawk lo nasa ta em em mai si a. Tunah hian kha quarantine awm mek khang zawng zawng kha en ngai an lo ni a. Chutih laia ni khata a sample za te te a kan en dawn nih chuan i thil a fel dawn lo tih kha a chian em avang leh sorkarin heng khawl hi a lei dawn chuan a process chhung a rei a, thla thum laia duh te an tih bawk si avangin e hei hi kan neih vat a ngai a ni e tiin a fund atangin lei mai la kan donate teh ang ka ti a, sorkarah khan hriat tir a. An lawm viau dawn emaw ka tih laiin a a ngai lo ve an ti leh bawk sia. Tichuanin pakhat chauh hi kan han ring a, mahni mai khan pakhat dang chu kan sorkar hian a han dawng niin kan lo hria a lawmawm khawp mai a, amaherawhchu chu a la tawk reng reng lo a ni. Tun ang speed a khawl pakhat ina ni khata en thei zat hemi speed a kan kal hi chuanin tuna kan quarantine mek te zingah hian kan en hman lo hi a let tam fe an awm dawn a, test miah lova mi sang thum chuangin in lam an pan a, a hlauhawm lutuk a ni kan tih kha a sang tel hian an belhchhah leh dawn tihna a ni a. Chuvang chuan he thil hi a serious a ni. Kan sorkar hian heng khawl te hi chu a lei thuai thuai tur a ni a, a leina man sum pe te pawh an awm tih kan hria a. Chuvangin khatianga test ngai si, test lova inse zawl chhuah leh ngawt ang chi kha tun dinhmunah hi chuan loh theih lohin a thleng leh dawn si a. Test hma chu awm hrih mai ru han tih sengin a thla thla an awm ngai dawn bawk si a tih chi bawk si lova. Chuvang chuan heng khawl te hi duh aiin kan nei har, sorkar hi a tuan a muang deuh ka ti lo thei lo a ni. Tin, thutlukna siam chungchangah hianin India Constitution kan en chuan Schedule 3, 5 ah chuan Minister te na chi an chhamna lak luh an nih dawn an thutiam kan hmu a ni. Chutah chuan chhia leh tha hriatna thiang taka hmang tur te, huai tak leh duhsak bik nei lo leh rilru chhe pu hauh lova an hna thawk turin an intiam a ni. Chutianga ngun thluk chuan he hripui kan veina kawngah hian ngaihtuahna an seng tur a ni a. Dik chiah chuanin kan thu tih thluk tawh thenkhat te hi chu a pawi viau a ni. India ram zawng zawngah thlawhna la service laiin keini chuanin March ni 23 ah khan inhrilh lawk awm miah loin kan han ti tawp a. Mi tam tak lo haw tum dam lo te an haw thei lo va, an sum an la let thei bawk tawh si lo, an thlawhna ticket man te. Chumi pawizia chu hei tun hnuah hianin kan tuar chho ta a ni a, khang te kha decision fuh lo tak chu a ni tih a chiang a. Tin, curfew hlih te sorkarin an tum a, kan thlamuan leh kan thlamuang leh lutuk a, kan thlamuang hma leh lutuk deuh a, mipui lamin a la hun lo ve an ti a, curfew hlih puan a nih zan la la a hen suit leh a, chutiangin high school leaving certificate exam te pawh puan a nih ni la la a, cabinet in an tih thluk vek tawh a, a zanah suit an ni leh a, Vairengte check gate ah te pawh Permit a ngai tia a ngai leh lo tia a ngai leh khatiang reng reng khanin i kan sorkar thutlukna siamah hian mipui hi kan lu a a hai lo thei lo va, motor in tlan chhuak te pawh traffic jam awm miah lohna thingtlang zawng zawng huapin kan han tia kan han sut leh a, khati vel kha nia engpawh ni sengin hun harsa kan tawk a, kan hotute lu pawh a hai ang. An thil tih reng reng hi a lo fel tawk lo a awm a nih pawhin rilru tha leh thianghlim bona fide a an ngaihtuah nih chuan kan hrethiam, kan ngaidam thei a ni. Amaherawh chu hetiang hripui kan tawrh mek laia tih hauh loh tur hi kan hotute hian tih hi an tim chuang hauh lo lai erawh hi chu inngaihthiam a harsa kan ti. Hei tun hnaiah hian PWD in JE 40 an la thar dawn tih thawm te i kan lo hre leh ta a, a tak a nih leh nih loh chu ka hre lo. Tiang ang hun kan tawn laia Central sorkar pawhin programme leh khatiang scheme zawng zawng kha tuman lo bawh zui suh tih a an chawlh tir thup tawh laia Mahni duh zawng te a sorkar hna thun chakna emaw vang mai mai a sorkar hna te kan la belh dawn a nih chuan tun hunah hian a fuh lovang. Mi leh sa te duhsakna avanga contract inpek te, dik chian mahni bial chhunga a mla minister te pawhin contract an hmu a ni, kan hria a ni an hming te pawh tun hunah hian. Sum harsatna kan sawi kan sawi laia lehlama contract hna lianpui pui la inpek reng si te. Tin, mla te ngei pawh nuai 50 thawh turin min beisei a. Nuai 50 thawh tura min beisei laiin nuai 37 chauh min pe bawk si a, thawh ngaihna awm lo hrim hrim a. Khatiang vel kha kan sum dinhmun a ni a. Chutih laiin a mahni lawk June ni thum ni thum ni khan Horticulture Department chuanin short tender an chhuah a. Mau chi hnih Brandisi leh Latifora chumi chi chu sorkara supply tu tur an zawng a. Ni 20 chauh chu tender chhanna tan chuan hun pek a ni a. Heng te pawh hi heng mau chi hnih, heng rawt chi hnih te hi khawi hmunah nge chin an nih, tu chin nge tih te hi a Mizo mipui zawng zawng hian kan hai hauh lo a ni. Tun ang hun harsa kan tawh laiah mau supply dan ringawt mai lo la tuipui zui reng te, sum lam ringawt mai a, he kan mipuite harsatna aia ngaihpawimawh zawk kan hotu ber ber ten an nei reng a nih hi chuanin hei chu ngaihthiam i a har dawn khawp a ni. Tin hei tun hnaiah June ni ruk ni khan, hmanni mai khan ILP te pawh A han ti zalen leh ta order a lo chhuak a. Heng te hian mi ngaih hi a ti tha thei thlawt lo a ni. Ramin a hun harsa heti khawpa a tawh lai a, kan Mizo te ngei pawh kan duh anga kan la hruai lut kim thei lo lai leh a hrivei te an awm laia hnam dang Mizoram an luh lehna tur han phalrai lehna tur order Kan han chhuah leh rih te hi hriatthiam a harsa kan ti em em a, sumah kan harsa a, invenna lamah tih tur tam tak kan nei bawk a, hemi tam tak an hna thulin hlo thlawh thulin an duty ngat ngat a, chungah chuan sikserh te an va vei a, an dam lo va, mahni khanin hman deuh khanin Borai upa upa Lalpian Vula chu A duty na motor atangin a tla a, a lu a sawh a, tunah hian thla khat dawn lai Civil Hospital ah khian an awm a, a la unconscious reng a ni tunah chuan. Sorkarin insurance order a siam a, duty lai leh khatianga thi te chu chutiang khatiang chu cheng nuai chuti zat pekin niang tih order hmanni a chhuak a, chu chuan sorkar hnathawk te chhungkua chauh a huap bawk si a. Civil mi hah taka feh pawh thulh khawpa an hnaina tawrh khawpa duty te an lo chet sual a, han tanpuina tur engmah siam pawh a la ni lo va. Chuvang chuan he Upa Lalpianvula hi sorkara ka ziah sak a, a duty laia che sual a ni a, an harsa si a tanpui teh u ka ti a, cheng sing khatin sorkarin a kan a ni. A dik chiah chuan heng ang te chu saṭah chhuak pek a ni. Kan Chief Minister Relief Fund hi engtin nge kan hman tih hi mipuiin an thling thla reng. Tunah hian pawi deuh mai chu Chief Minister Relief Fund a thawhtu hi an tlem tial tial tlat mai a ni. Chuvangin kan sorkar hian ngaihtuahna a sen a ngai, an in en that a ngai ka ti khawp mai. Tin hei tun maiah Chief Minister Instagram atangin public opinion lak a ni a. Hei mipui tam tak chuan eng nge ni Instagram chu kan hre kher lo mai ang a, Facebook ang deuh i ti mai ang. Tah khan Chief Minister in ama mimal Instagram kha a nei ta a, chutah chuan khata inkawm ho thin, amah follow thin ho a te nen khan thu kha tikhan message te an inthawn ta tikhan an ti tlang ta a ni a. Chutah chuan opinion poll Chief Minister meuhin a la ta a. Tun dinhmunah hian lockdown hi engtia kalpui nge in duh tih ah khan zawhna chhan tur a awm a. Chutah chuanin lockdown hi kalpui zel duh kha an tam em em mai a. A chhan chu CM Instagram a a follower te chu ama mi leh sa ni sa te vek a hawi zawng lam hlawh ti hlawhtling tura vote thla tur an ni tih kha chiang vek ta a. Tin khat atang khan a link te an va pe chhuak ta a, chung a link an pek te pawh chu an duh zawnga vote thla tur lo kha chu an pek a rinawm lo va. Chuvang chuan CM duh dana thu tih tluk a nih theihna tur hawi zawnga he public opinion hi lak niin a lang a, thingtlang lam mite ngaihdan phei chu a lang tlem hlein ka ring a. Chuvangin hei hi public opinion lak dan tur a ni lo hrim hrim a. Tin, sorkar chuan engkim an hria a, information engkim an hria a, kan ram tana tha tur leh tur lo chu a hre zawk an ni. A tul a nih chuan heti hian kan kal tur a ni tiin kawng min kawh hmuh anga min hruai mai tur a ni, kan zui mai tur a ni. Chutih laia thutlukna siam ngam lova mipuite mawhphurh tuma mipuite kuta rul kaw zen tuma hetiang zawnga opinion poll lak hi a mawi lo hle in ka hria a, a rorel ngaihna kan hre tawh lo a ni e an tih tlukah ka ngai. Thutlukna siam ngam tawh lo hruaitu Zoram hian tunah hian kan zui mek a ni. Vawiin hi hruaitu huaisen kan mamawh hun lai a ni. Ka ngaih ve dan chuan midawi zep hian hlauhawm lo hian hlau thin. Hlauhawm lo pawh hlau hi midawi zep an ni. Hlauhawm erawh hi chu hlauh tur a ni. Hlauhawm hlauhna chang hre lo chu mi mawl an ni thung a ni. Chuvangin tunah hian Zoram hian hlauh tur kan nei. Hlauh tur kan nei a, a hlauhawm dan pawh kan hre tur a ni a, chu erawh chu huai takin kan hmachhawn tur a ni thung a. Hetianga mipuiin an duh danin kan ti alawm tiin hlo pawh thlo hlei thei lovin complete lockdown te hian ti chho leh ta ilangin nakin lawkah kan phun leh dawn a, chutah chuan a mawhphur ngam lo a mipui mi phurh tir tuma hetiang anga opinion poll lak hi A fel lo ka ti hrim hrim mai a, hei hi ka ngaihdan a ni lo hle a ni. Engpawh ni sengin chi ai lo ila, he hun hnuaiah hian thil tul tih tur chu kan sawi tawh ang khan pakhatna chuan test lo a chhuak ta a sang tel te kan um zui a ngai. Pahnihna chuan tuna quarantine awm mek te hi tha taka kan enkawl a ngai. Chumi pahnih kan tih theih chuan chumite bakah chuan Pathian zarah kan la him hrih niin a lang a. Chuvang chi ai vakna tur a awm lo. Kan tih tur hi tha takin ti ila. Hei dawr hawn leh hawn loh te pawh hi tun hmain lockdown a awm hmain alu lei turin kan intlar ngai lo reng reng. Dawr hawn chhung a bik inhawn chhawk tih te kan han siam atang hianin Kan intlar ta pet put a, chu chuan a social distance a ti harsa zo va. Hetia kan inkhuah khir avang hian natna hrik hi kan ti punlun zawk a ni mai em tih te pawh hi kan ngaihtuah a tha hle in ka hria a. South Korea te chuanin lockdown hi an nei ve lo reng reng. Lockdown nei miah lovin he natna he hripui hi an do dai thei a ni. Chuvang chuan keini pawh hianin kan fimkhurna lai tur leh fimkhur tul em em lo lai te hi kan hriat hran a tha hle in ka hria. A tawp bera kan sawi duh chu Fiji ramah he Covid 19 hi a leng ve a, mi 18 in an vei a ni. Tunah khian an vaiin an dam chhuak vek a ni. Chumi chungchang an Prime Minister ina a sawi dan hi a ropui khawp mai. An Prime Minister chu Frank Bainimarama a ni a. Pathian hnenah kan tawngtai a, Pathianin min tidam a ni ti tawp mai a ni. Fiji chungchang chu tun hma atang pawhin Pathian thil tih theihna a taka a lan thinna ram a ni tih kan hria a. A chhan chuan hruaitu lu ber te nen Pathian hmaah inchhirin sual thupha chawiin an tawngtai thin vang a ni. Vawiinah hian kan ram pawh hi kan sorkar kan en chuan beisei a sang lo khawp mai. Tin, khawvel mihring reng reng he natna lakah hian tumah chhuan tur kan awm chuang lo. Chuvang kan tih theih chu he Pathian hnena tluk luh hi a ni a. Kan ram hruaitu zawng zawng te nen, Kohhran pawl hrang hrang te nen, pawl chhuak te nen zawng zawng Pathian hnena Kun hona hun leh ni te hi a buatsaih theih awm te chuan han buatsaih sengin kan tih a hun tawh hle in ka hria a, chumi chu kan la rawt puitling thei chiah lo a nih pawhin mahni awm hmun theuhah Pathian kan pawl ngun a, Pathian zahngaihna kan dil hi a pawimawh hle a, hei hi i theihnghilh hauh lo ang u, ka lawm e.